Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Bjp National President JP Nadda chuan Mizoramah bjp telna sorkar a piang a nih chuan mnf sorkarin SEDP a kalpui dan chhui chiang turin Special Investigation Team din a ni ang a ti. Kumin Mizoram Assembly inthan lo awm turah polling station ven uluk zual ngai bik 30 a awm. Prime Minister Narendra Modi chuan 6G technology-a India chu a hmahruaitu a nih theih nan sorkarin theihtawp a chhuah a ti. Union Home Minister Amit Shah chuan misual te chunga rorel dan thar criminal justice system chu hun rei lo teah hman a ni ang a ti. Bjp National President Jagat Prakash Nadda chuan Mizoramah bjp telna sorkar a piang a nih chuan mnf sorkarin SEDP a kalpui dan chhui chiang turin Special Investigation Team din a ni ang a ti. Bjp Mizoram Pradesh Vision Document Aizawl-a Hotel Regency-a tlangzarhna he thui sawiin bjp National President chuan Bjp tena Vision Document an tlangzarh chu party dang manifesto tlangzarh anga lehkha puan satliah mai a ni lo a ti a. Mizoram chu India hmarchhak dangte ruala Prime Minister kaihhruaina zara thang chho mek a ni a ti a. India hmarchhakah bjp chuan remna leh muanna tam tak a thlen a, Armed Forces Special Powers Act pawh India hmarchhak hmun tam takah sut a ni a ti. JP Nadda chuan India ram chu bjp avang liau liauin chi leh chi inthlian avanga politics a indai danna pawh ṭhi a ni a ti a. Bjp hnuaiah India ram chu economy ngel nghet tak ni tanin khawvela economy thang chak ber ram a ni a ti a. Tuna khawvela economy ram lian ber pangana atangin sanghnih 28 ah chuan pathumna a invawrh chho dawn a ni a ti bawk. Mizoramah bjp in sorkarna atang a nih chuan Zoram Medical College pawh regional level a hlankai intiamin Mizoram tan hmasawnna nasa tak a thlen dawn thu a sawi a ni. Following the success of the Mamit in their aspirational district, we will collaborate with the central government to include Siaha as the aspirational district. Mizoram Rural Infrastructure Development Mission with a corpus of 950 crores to ensure holistic development of all villages. This is called inclusive growth, inclusive development. If we talk about health, we will double the family annual health insurance coverage of Ayushman Bharat from 5 lakhs to 10 lakhs. All India Congress Committee, AICC, General Secretary leh Union Cabinet Minister hlui Jairam Ramesh chuan mnf chu NDA-a bjp thawhpui an ni a, zpm pawhin thawhpui an tum niin a puh. Vawiinah Aizawla chanchinbu mite kawmna Pu Jairam Ramesh chuan bjp hian Mizoramah hian thawhpui pahnih an nei thei niin a sawi a, mnf chu NDA-a an thawhpui mek a ni a, zpm pawh hian thawhpui an hnial lo va ni, a ti a. Zpm hi pawl thar an ni a, an pawl kalphung te, an policy te ah thil thar a awm lo va, enchhin bak hi sawi tur an nei lo va, tun hi hun harsa a ni a, inenchhin hun a ni lo a ti bawk. Mizoram mamawh chu buh leh bal, thlai leh thei, thar chhuah te state pawn a hralh a ni ti a, a leitu tur te hnena thleng tura inbiakna mumal leh a taka hralh chhuah tur thil siam chhuah leh thar chhuah a ni, a ti. Congress in an sorkar a Mizoram-a an tih tur sawiin, Mipuite hian damlo inenkawlna atan pawisa fai hmang lova cheng nuaih 15 thleng pek an nih dawn thu a sawi a, hei hi Congress sorkarna Karnataka-ah te, Rajasthan-ah te, Chhattisgarh-ah te kalpui a ni a, Madhya Pradesh-ah pawh kalpui an intiam thu a sawi a, hei hi an ti thei a, a ngaihna an hria a, tawnhriat pawh an nei niin a sawi bawk a ni. Eirawngbawlna gas pawh tuna bur khat cheng sang chuang man hi Mizorama Congress party an sorkar chuan bur khat cheng zasarih sawmngaiin mipuiin an la dawn a ni a ti bawk. Mnf chu NDA a tel an ni chunga kum thum chhunga sorkar laipuiin a pek ngei ngei tur cheng vaibel che sang thum zanga kar chhuak thei lova a puh bawk a ni. Kumin Mizoram Assembly in thlan a awm tura polling station ven uluk zual ngai bik 30 a awm. Critical polling station tia Election Department lamin an puan Tuichawng Assembly biala Boragusuri hi hetianga an puan chhan chu inthlanpui hnuhnung ber Sangni 18 inthlan khan za zela vote 93.37 a tla a, heta vote tla a za zela 86.73 zet chu helai biala candidate pakhat Kalikumar Tongchangia chuan a hui vek a. Hetianga vote tla sang leh candidate in a hui zawh fai deuh tho avang hian vilngun ngaiah ngaih a ni. A tira vilngun ngai vulnerable polling station tia ngaih Kha 33 atangin 30 ah a tla hniam a, Mamit, Aizawl, Kolasib, Champhai leh Lawngtlai District-a polling station 29 te a ni. Mamit District chhungah hian Hachhek biala polling station 8, Dampa biala polling station pathum leh Mamit biala polling station pahnih te chu vulnerable polling station a puan a ni a, Kolasib District-ah hian Serlui biala polling station paruk leh Kolasib biala pakhat a awm bawk a. Aizawl District-a Tuivawl biala polling station pathum, Champhai District-ah Champhai South bial leh East Tuipui bialah pahnih ve ve leh Lawngtlai District-ah Tuichang bialah pahnih te a ni. Heng polling station ven uluk ngai puanah te hian Central Armed Police Force mite duty tir an ni dawn a, vote thlak laiin webcasting emaw video hmanga thlalak vek tur a ni ang a, thil thleng danglam awm chuan video hmanga thla lak vek tur a ni bawk a, a theih chinah micro observer in polling station chhungah a vil dawn bawk a ni. Mnf chuan Serchhip bial mipuite chu mla insawifiah reng ngai an neih avangin an khawngaihthlak hle an ti. Aizawl Press Club a chanchinbu mite mnf party in nimin an kawmna mnf thupuangtu Pu Vil Cross Nehzova chuan zpm Chief Ministerial Candidate leh Serchhip mla ni mek Pu Lalduhawma'n mla fund atanga damlo pakhat a kan chungchangah Serchhip mnf hruaituten cheng sangkhat chauh a dawn thu an sawi a ti a. Pu Duhawma'n damlo te a kan atangin cheng nuaih hnih leh si nga an dawn loh thu an sawina voice record nei a nih tak bawk avangin hei hi rintlakah ngaiin sum chheprel hi awm ngeiah a ngaihthei ta a ni a ti. Mnf thupuang chu Serchhip mla in Damlo a kan chungchangah hian Serchhip Dinthar zpm vcp in damlo account ah pawisa a luh ngei thu sawi mahse damlo account atang hian a tuk maiah cheng nuaih hnih sing thum lak chhuah leh nghal a ni a ti a. Mnf hruaituten tarlan danah chuan kum sani 21 sani 22 kum hnih chhung leka Serchhip bialtu mla in damlo kanna atanga cheng nuaih 60 singni sanghnih a hmang hi zpm te chuan sum an siam nan an hmang niin a sawi a ni. Special Judge Prevention of Corruption Act Doctor HTC Lalrinchhana chuan Law and Judicial Department a a nghet lova thawk thin Lydia Lalhruaitlung Ramhlun North Aizawl chu eiruk thu buaiah vawiin khan thiam lo chantir. Special Judge hian Lydia Lalhruaitlung hi Prevention of Corruption Act 1988 Section sawmpathumna Clause 1 A, B, sawmpathumna Clause 2 leh Indian Penal Code, IPC, Section 46, 20, 28, 71 hmangin eiruk thu buai a thiam lo chantir a. Lydia Lalhruaitluangi Department pawisa cheng tam tak tiching pen a puh a ni a. Special Judge hian bail bond a awm a nih pawhin a thiat nghal a. Thiam lo chantir tak Lydia Lalrintluangi hi Judicial Custody a dah a, Central Jail a thawn nghal turin thu a pe a. Thawhtanni October ni 30 khian Jail thuneituten Special Court ah hian an hruai leh ang a. Thawhtanni ah Court in a hremna tur a puang dawn a ni. A pawisa eiruk a dahna account neitute erawh chu court hian eiruknaah hian an inhnamhnawih ngei tih finfiahna a awm lo vangin a chhuah zalen a. Court in a chhuah zalen te hi Lydia Lalrintluangi pa Lalhnehtliana, a nu Zothansang leh a laizawn nu Lalhlimpuii te an ni. September ni 24 sang ni 18 khan Law and Judicial Department a Under Secretary chuan FIR theih lutin an department a cheng nuai tam tak a bo thu a tarlang a, pawisa bo nia sawi hi budget a Professional Service an tih hnuaia sorkarin ukil a rawihte hnena sum pek tur ruahmanna a ni a. Hetih lai hian Lydia Lalhruaitluain kum 27 upa a ni a, Law and Judicial Department ah hian Master role in kum 20 atanga thawkin September 23 atang khan Cashier puih hna a thawk a, August ni ruk 28 thleng khan Bill Assistant hna a thawk a ni. Kum 28 khan Special Audit hmangin Department sum hman dan hi endik a ni a, hetah hian cheng vaibel chikhat leh nuai 43 chuang hman thu a ni tih hmuh chhuah a ni a, eiruk zat tak hi chu cheng nuai 31 singli leh sangthum nia tarlan a ni a. Anti-Corruption Bureau chuan September ni 24 sani 18 khan thubuai an ziak lut a, hemi hnu October ni li sani 19 khan FIR theh luttu bawk hian an department pawisa cheng nuai 29 singkhat sanghnih leh zariat sawmruk Tiching pen a nih thu ACB a theh lut leh bawk a, a eiruk nia an puh tak chu cheng vaibel chekhat nuai ruk singkua leh zakua 60 a ni. Chief Electoral Officer Pi Sa Media Cell te chuan tun inthlan la awm tura Independent a Serchhip Assembly bial a ding Pu Ramhlun Edena leh a Election Agent Pu Lalremmawi te chu ningani tlai khan an ko. Media Cell hotute hian tun hnaia social media leh chanchinbu kaltanga thuthehdarh chungchang te bakah election kaihhnawih dan leh hrai chungchang te Pu Ramhlun Edena leh Election Agent te hi an hrilh a. He hunah hian CEO Office Media Cell member te chuan vote thlak chungchanga media kaltlanga Pu Ramhlun Edena thusawiin mipuiah nghawng tha lo a neih theih dan te tarlangin ngenna an siam a, an ngenna ang hian vote thlak chungchanga thuchhuah tawh lo turin an remti a. Pu Ramhlun Edena hian tun hma deuh khan inthlan la awm tura vote thlak te chu an thi dawn niin a sawi tih social media a darh a, inthlan theih a ni dawn lo tih te pawh a sawi nia thu dawn a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan 6G technology ah India chu a hmahruaitu a nih theih nan sorkarin theihtawp a chhuah a ti. Vawiin Indian Mobile Congress sang ni 23 New Delhi a hawnna ei thu sawiin Pu Modi chuan sorkarin khua leh tui tin ten 5G an hman theih nan hma an la a, ram chhungah 5G base station nuaih li chuang din a ni tawh a ni, a ti. Union Home Minister Amit Shah chuan misualte chunga rorel dan thar Criminal Justice System thar chu hun reilo teah hman a ni ang a ti. Pu Shah chuan he system hi Parliamentary Committee ten an ngaihtuah mek a ti a, hun reilo teah pass a ni dawn a ni a ti. IPC, CrPC leh a kaihhnawih dan te chu mipuite dikna chanvo humhim nan khaikhawm a ni ang a ti a. Vawiin IPS Batch 75 na te Passing Out Parade, Sardar Vallabhbhai Patel National Police Academy, Hyderabad-a neih he thu hi sawiin Pu Shah chuan Police Officer thar te chu ram danpui thil tum te hrechiang tur leh minaran te tana thi tawpa rawngbâwl turin a chah a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Bjp National President JP Nadda chuan Mizoram-ah bjp telna sorkar a piang a nih chuan mnf sorkarin SEDP a kalpui dan chhui chiang turin Special Investigation Team a din ang a ti. Kumin Mizoram Assembly inthlan la awm turah polling station ven uluk ngai 30 a awm. Prime Minister Narendra Modi chuan 6G technology-a India chu hmahruaitu nih theih nan sorkarin theihtawp a chhuah a ti. Union Home Minister Amit Shah chuan misualte chunga rorelna dan thar, Criminal Justice System thar chu hun reiloteah hman a ni ang a ti. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.